Sara chu khopuya in beng bel turin alo thleng chia tun ma in boina tam tak tok thin ma se ama in nun bul tran that le atuma in lua tur azong kwal mal an khuwa chu anum mele mema ami cheng te pon thata ka lo dong songin an fel mel khop mai building lua tur an lo hong le me ka Sara chu vakal vein in lua tur zong midang po an lo nual to apartment a chuan building en kol tura an roi manager Jerry an lo dong songa lo ven kol ta che ati thu chuan Sara in chung vel chu uluk takinaina banga hamna thu maniom tak chuan amit ala hle Sara in manager kha wa khulea a chan chin te shirin nun bul tran thatnan apartment remle nuam tak azon thu soi Jerry an helaya hi chuan Mizo le ran vul khap platani tin Sara in ran vul lo thu ashila an nui dun deu hak ha zana chuan Sara chu hotela thleng ria azo te ron langin duat takina chula manager nena khan do ta soyani apa in ron kholin engti ka nge iron hodon an ti chuan a hnawanga a cham ri tur thu shila apa nen hian anin ngei vak lo ani atuka chuan Sara in atna thar avazuma an thopui lisa nen anin belshia zui chuta phone call dong zuya building a apartment roka khan in lua turin an thlan thu an ron shil a ho vele apartment thar tura chuan ain thiar lut ngala azo te kha puana khuin akeng lut luisha ma apartment bulchiaum brain nen anin belshia zui chumi nu chuan building a cheng ve dangten en in mukhomin in hmel hriat na han nei tlang lea kumupa ve to tak Miss Stenhopin Dr. Esther nen alo in hmel hriat tira an vai chuan an fel mel ema manager Jerry po building a hian a cheng ve ni an zinga chuan mi in kil toi tak a hmelen puwa ne lomlo Lester omvein Sara chu arun pan hnaya lekhabu the power of community ti chu chair ve turatin ihlok pui ngei karingani atibok mase Sara chuan thiam takin alo hnara a chet dan vel chu arap deu wangani zana chuan adam doi alo zo to bok nen Sara chu amuhi hlei theilowa muthil lui atum le chuta thom ri danglam tak a shezuya chumi zan chuan mutmu atwa thei meu lo atuka chuan Sara in abung ro then khat a thiar lut lea drain khan lo muin aron pui wat kadalu sakang che han ti chuan Sara in alo hiala zote kha a hmuang ti a hlo wangani zantin mai chu thom khan ti boin Sara chu amu hil ngai manglawa zangkha chu apartment bulloka thom chu a shele awa en fia chuan kong khara lo in kal reng lawa kong ka chu kal halin thom danglam tak shereng chung chuan muthil atum le tani amut that lo wangin lunaburin aron tho chuaka kong khar ploe chungin lekha hanron thelu zau mai zote aken lu wang khan tuemoin warning lekha aron thonna halonia Sara in an hre chuak thei chu mak ati hle ona chuakin lekha ron thon tu chu hriat tumin a hoi kwal vela building a cheng ve mi fel tak tak te chu an ni a ring box si lo Lester khan thim thama tangin alo en renga Sara in an ko chuan akal san le dai box si brain aron chuak lola zana dinner party an nei don ti soin Sara chu asom vea an building a cheng ve midang po antel vek tur thu an shil chuan Sara in kalokal don nia tin a chang office a Sara chu a boy hle a amukem bok nen chaw hle ma se an pi street tak chuan a chori ema Lisa khan alo tong thamon ve bok bana Lisa chu sarai chenna aron peng koya Sara in brain a party a kalangai ti a hre chuak zok brain ron chuakin party a kal tur chuan a som lea Sara chuan thil dang pi tur poimo anei thu in alo changa nidanga kanla party don nia tina kalsan
apartment a an lu nu chuan Sarah in apa nen anin kar that vak lo thu Lisa ashila apa hian anu alo ler san thin niom takani zanreya thon wanga amuthil theilo dan de anin thin zia te asoi lea warning lekha adon kha ashil bok Lisa in midangin an ngai dan le an soidana che boidu reng su tin atong thamwana chumi zan chuan Sarah chu thombang bok khan har le zoka mezia zu khurim ni om tak a shezui awa tho chua chuan warning letter bok ovena loma chuta oven chu khuvut vutin an honnak chuan azo te kha an lo ur hlumani Sarah in a thin fu chu hoi theilova chuta nunglama tangin tuemo hian aron man thuta thuthenga aphor betngal Sarah in a man tu chu Lester ani ngei aringa khong in min kalti ro tinangen ma se atana fel em a chenoma cheng brain kha lo ni ringa Sarah chuan mak api hle chanpui tu tur kawin brain an in chiuna halo boipuya Sarah chu chuata laptop in a phuarna chair ti chia brain man mai na tan chuak man lo mai chanpui tu awa hatlan chiat lai chuan Dr. Esther nen khan anin tok hlola Brian ron panchat chatin Sarah chuan apui nge ya bai sei mase Esther chu miswal zinga alo telve renga Brian electrical ron sokin Sarah chu buildinga cheng midang lo ve na ruma a hluk lut dinner party an leina huna Sarah chunga an thil lo ti tumlo kaniya Sarah chu Brian damdo in achium hil tani aron har suwa chuan room pakhat tuver thinga kilhan veka lo uma hui kwal ruain chanpui tu ko ma se are tok mai chumi nu lok chuan Brian le Jerry an ron luta Brian ami zia thatak anga lang pokha alo dang zauta Sarah chu banglam hoya aban phart suak turin atia Jerry an tu man an ron zong lovang che tin a phone an lo lak sak manani Sarah chu an thu soyangin om du lova ma se Jerry an Lester kolutin kan thu yoi lo chuan hei hi chan turani atia tun mai Lester an aswa let wang le plan chua atum wanga an khoina hliam serte hain tir Sarah chuan a hlau ema an thu ang chuan naum tani bangnem hian adin renga ngaya abula light senom chu athim vele achol thei chau tur thu Brian ana shir chu mai ba ka pindana chuan hlaring taka playin Sarah atinom lo le zual darkar aliama ainem kangreng theilo light la reng ma se Sarah chu chuata athu noka CCTV atanga lo thlir rang tu Brian le Jerry hanron langhal chortir hekin banga chuan akut pha perekin Brian an kilbe alatum ta dewa Sarah in amma banga athil mukha ashe chua kuzok Brian dim na tel haulovin perek chu achuluta Sarah na tuar ache na sahle Brian chuan in von be reng theinan kapui che ni hi tina kalsan Sarah hunrei tak bangvuana adin hu chuan alu te ron hain a chawlu tuk chu thil a hmusual tana abul loka chuan apa a hmuwa tereka an kirna chu phoi chuak turin aron shil apa chu om ve tak take motiin akut an kilbe na chu a phoi chuaka ni khoshelovin om zui ta ni Brian te pani bok pindana chuan an ron luta Jirian Sarah chu ko in te sipal tlang theya kalom puya che an tivela ruma tang chuan an hruai chuak zui fai taka bualin Dr. Esther Khan a hliam alowin kor saka Sarah chuan duat sot hle midang chuan an kut phain tirin pereka kilna tu ser an lo nei veka Brian le Jerry te bula an hruai le dot soilo thiat na khol mangin a chanchin han lo zota ami pamut pui masak ber te zotin Jerry chuan kan bula in hon na hi Kini ho in flunzom nan hian apoi moni in lekhabu power of community kha afwa in dana khan shoilet lein building a cheng ho chanchin chu a cher tanta an na thole an thil tum ber chu midangang lo takin khotlang in thuk plan na chu an lavung ema
Sarah chu Brian le Jerry te khan an lo kom le an Paul thil tum le inha na pali soi turin an tia Sarah chuan konfi in mani masia lo min hong tak ni kan chunga midang te thil ti lom taka lo kom le ven him na tha nei atia kan zinga hian itel ve duem an han ti chuan o tel re mai tin a chang ma se khol chuan do ta soi ti alo hre chata an nun phung zir turin an ti le ta ni no pang ho in video tape manga han pol kalphung an zir na hmuna an hruaya video a chuan Charles LRB lo interview mekin ani hi building a cheng rindan le kalphung mak danglam tak nei te pol din tu ani Sarah chuan an pol lungphum pali mani masia lo min hong tak ni kan chunga midang te thil ti lom taka lo pom le ven himna tha nei te chu a hre thiam chho ve zel la Charles chuan heng thil pali te hi kan von tlat chuan mal taka in hriatna re theina le midang erna lakata han him tur thu soi hemi nu hian Jerian Sarah chu han zinga telve turin a in peito thu a soya room pakhat CCTV manga apartment a cheng te chetavel an en na hmuna an hruaya heta tang hian Sarah po hi a khosak dan zong an lo hrevekani uluk taka an thil reng lai chuan Sarah in an hnung lama CCTV camera ombe chu a han hmua tunge min lo en le chhong tu hi an ti chuan Brian an kan boina tur ani lo screen hi uluk takin en ro atia a en reng lai chuan Peter Misten hop kha thochamin a lo let topa Sarah in Brian he na tran puivat turin a shil a thil ti vaw chuan Jerian Sarah chu a fak luama building a cheng zong Misten hop kan turin an ron kal roma Brian an Misten hop in an tana na lo tho to zong te soin in thana thuniom tak a chak chuk zuya midang in gas pipe an lo boi pui an hmu chuan Sarah chuan a hlau thong ru hle Brian an Misten hop hian keini hotan hian na a thok thei to don lawani tin ur hlum an tuma maktak main Misten hop chuan a hlau reng lo chumi hnu chuan Peter chaklo tak chu kan ti hlum zui ta ni Brian an Sarah nena he pol danglam tak hi azom tir lai vela soi chuaka anuna kong tam taka han ni hian an pui thu a hril bawk hemi hnu hian Sarah chuan an pola ombe chu hadu ve tak ta kota hruai chuakin midang po an lo thap toa Sarah beng hnunga chuan thir sataka chinchia ania Brian an midang pon an nei vek tin alo entir alom nan an party ngala Lester chu midang chuan pasala nei hal turatin Sarah in a hrethiam lo hle Lester hi anupuin kan servanga athi san hnuin mal takin awma chu wang chuan nei tir nge an tumani an pani chuan anin kut sui tir hal ruma Lester nen lupa an ni der mai Lester chuan apartment a hruai ho ngala a chen na thin kha ata ni to lovin mithar omna tur ani ti shila khuma hruaian tum chuan Sarah in a shekher mai Jerry aron lut hlawa boina han to thu aron soi CCTV tanga an hanen chuan Sarai pa kha afanu muturin aron kala Jerry an ipa hi aron lang to turani lo athi pha mayang atia apartment pakhat chu Sarai chen na ang takin an siam danglam ngal chumi hnu chuan hun rei tak nuwa apa chu pai chana a hmule theya ngai viau ma se apai nakal sanwat theinan ngeiom tak takin an chong khum luitira apa an tha lo na na ti nge angai boxi apa chu thin rimin ariruan na ema karon kal to ngai lobang tin a chua san ta ni hemi hnu hian Sarah chu Lesteran bedroom a hruaya anui na pek puan thui na khol chu chuang taki na intir Lester chuan anom na chu chua san adu to zia soi chuakin in ti hlum hial po alo ril ruk mana ma se hetiangan mung tur hian an ti lui tlat boxi kun leni ter ralin Sarah chu an zinga chuan atlang nel sort hle a
nikhat chu an awmna building apartment luah thar tur an lo kal hluma an zingah chuan a thawpui lisa kha an hmu chuan a phu deuh zawk hemi nu hian lisa chu apartment a cheng tura thlan ani ve ta a che dan zong zong en thlain a rilru ti boinan zana thawm danglam tak an ti ria sarai sia thin ngei kha ni a thian tele a chung tela ka lak than nan a phone an hack saka atul manun chu kalsan turin an du berani sara in lisa chu milulul ve tak ani wangin olsam takin a rilru in min lawang atia a soyang nge in lisa chuan alo sul leta brain a beng a se sakte he sara chu a thian nu thlem turin an tirluta mase lisa chuan lo tlo chorin tlan chua alatum fan alulul em wangin jerian a shem nan abinga screwdriver killu atuma man ruwa chu sara hmena lo von turatin a chudon chia chule sara a in sum reng thei to bik lo jeri honga tak screwdriver chu na vit thoya lisa nen chuan man mo takin room chu an chua san hal chuta jeri kha alo la thilwa lisa aron kap khlum ta mia mai sara thin rim lutuk chuan jeri chu pindana anam luta a thi thap thlengin avit mol acha bile pistol a chu saklai chuan manager jeri hian akut pha le abeng hunga sera lo nei ve reng ti apmuwa mak ati the man ho takin atan chuaka alam aron la rizui building a cheng te kharon chuakin sara an hual beta drainan dot mangin aron thlem be bok mase sara chuan alo kap hlum mia chulai mun chu chua san ngei tumin kongka puilam apan ngal mase anron phak mana lestaran a pistol ken lo chu sakin sarai von tu chu aka phlum tamai tlan sevat turin atia anor chuan nu chuan sarai man tum tu te chu alo dang trok trok kongka chu kharin lestar chu ain kap phlum zui ta ni sara chu ahmaya thisen kai luam chungin kholaya chuan atlan zela ain luana building bula board in tarang chia kha akhmule chuta abula building ate chuan alam baron ri chua anomna building a cheng te chau kha char sami le sa te anlo ni lawa anveng pumin community makle danglam taka hian anlo vetti sara chuan a hrethiama onlama po cctv camera halom vek mai sara chu anui vara akut hum ruin chulai hun chu atlan chua santani